Sawhthing atanga sum lalut tam thin mai te khu alo nei tu te chu an sawhthing thar chhuat te sarkarin ala leisak lo awangin an mangang to hle a tuna hian hral tur che khol kejenwai ni chuang an nei mek Sawhthing thalna tur hriat lo awanga mangang lo nei tu te chu tukin khan mai te kho community hall kota an pung khoma hemi chungchang LPS palai zona changin mai te thlai thar association president pularing heta chuan Sawhthing an da khol te chu an chona arei to a chiat mai a hlo om to hle a chu tiang din huna an ding to chungin sarkarin an leimu mal thei box si lawa an mang an to ema wangin mi pui kong khom pung khom chuan society kaltlang kher lawin an rem chan dan ang angati ral mai an rel thuta ti asoi pularing heta chuan har satna an to dan te soin chung gothen khat chuan Sawhthing chau turin hlofa an ruaya lawatangin kong pui thleng sakor phurtir angaya kho chunga phurlu turin lir thei man te choya ngai le bokti in chung te chu aba thlau vekin an lo in roi si a chutiang kara chon sarkarin an Sawhthing te chu alak sak tamai si lova leiba tam tak nein an tal boi ta hle ti asoya mai te khu alo nei tu te chu sarkar laka an beidong hle a an Sawhthing te hi khoya nge an thalta kang ti po ngai tu tham tak ani ti te an soi bok ani mai te thlai thar association roi tu ten an soidanin tuna hian mai te khuwa Sawhthing chosa hral mai tu ra da khol sa bek sang ruk chuang fe a om meka chung te chu ke jen hoi ni sing ni chuang ani a then khat chuan Sawhthing chu an kota da kholin silpolin ten an khua kong sira Sawhthing bek da khol om del dula an chona arei deuh to an chona rei deuh to ta phei chu aro chetran to a chung ko tam tak Sawhthing chu sum chang phasi lovin an da chedon nia alan thu te pol roi tu te chuan an soi LPS palain mai te khotlang roi tu le lo nei tu then khat abiak to te chuan tunang hian Sawhthing thalna konga har satna an la tok ngai lo ti an soya sarkara inrol ma chuan an kot kaya Sawhthing chu kejia cheng som sari te cheng za som ni chuang te nan thala chung ko then khat cheng noi som lei chuak te po an lo om to thin ti an soya kumin kumtir lama po Sawhthing leidu an khoron kalchil te po an oma ma se sarkarin an leidona wangin beisaina sang taknen an lo da khola sarkar achale ta si lova an che chhauta ti an soi ani mete khuwa hian in zani somnga a Sawhthing ching lo hi in nga borvel an oma a kho chunga chung ko tin deuh tho in Sawhthing hi hral tur an nei ani sarkarin Sawhthing hi miela saktak mai lo wang hianin mi pui kan mang anga tu na hian kezia som pangain zan khovot po sei lewin khot that lo noya ti hian a bukin kan buk ta mup mai ni so Sawhthing sa ein tlar put mai ni kan sarkaran miela saktak lo wangin Sawhthing hi ache mai don sia ti hianin zan khovot po sei lewin zan a zanin kezia som pangain support price po omlo hian kan buk mup reng mai ni poi takani kan rol u tena tun ma tanga an lo than thin du lo tun nuwa kum no pang ta thalai hoin a thang tin rol u tena an lo than thin du lo kan han thang tling ta tu na hian har satna kan tok ta ni a poi khop mai